Kan thlarauin Lalpa min hmuh tir la, chumi avanga chawlhna, chumi hmuh avanga Lalpa lungawina, damna kan hmuh theihna turin nangin he kan thupui hmang hian min pawl leh ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Hi kan hun tawp a lo thleng ta a, i naktuk hi keini hun hman dan saw hostel te hi zingah dar ruk velah an thawk a, tichuan zing tawngtai inkhawm an nei a, chumi zawhah hna an thawk leh a. An intifai mawlh mawlh a, tuk chhuan an ei a, dar pawl a chen ve a, pawn lam atanga lo kal leh thawktu zawng zawng te nen inkhawm kan nei a, chumi zawhah chuan office staff ho te office ah kan lut nghal a, zirtirtu leh naupang hi an class lamah hna an tan nghal mawlh mawlh bawk a, chu chu kan nitin hun hman dan a ni a, chuvah chuan naktuk pawhin dar pawl a chen ve devotion hi chu Nan hram kan duh a, chuvah chuan zingah haw kan tum a, kan haw dan tur chu kan hre tawh lo a ni. Min sawmtute mawh phurna te pawh eng emaw chen chhun ve tawh ang. Hei kan han dap ve deuh a, kan dap thiam miah lo, kan in ak chhuak ve tawp ang a, bazar velah khuan motor hei vangin chang kan lo chang ve tawp mai ang chu. Chu chu in ngaingam lo nih chuan a aia tha in ngaihtuah sak tel dawn nia. Hei helaiah eng awm boruak hun hlu tak kan han nei hi kan lawm hle mai. Zan kan sawi ang khan min hringtu bial ngeiin a heng angah te min han pawm ve hi kan tan a hlu a, lawmthu kan sawi nawn a. Tin hei bial te pastor tha tak mai Kawng in rengah thu tih te chu rem chiah lo a nih pawhin rawngbawlna a na na chuan pastor tha tak mai kan rawn nei a, thusawi hi a thiam em em e, thusawi hi ka ngaithla fuh thei hlauh a, kan rawn haw hmasak tumah te ai sawi hi chu Tirhkoh te khan awihawm takin Isua chanchin an sawi a, tiang deuh kha a nia, a awihawm tlat mai a, chutiang mi pastor kan nei chunga keini ang te min han sawitir ve phal te hi a lawmawm zual em em a ni. Tin ka naute chungah pawh lawmthu kan sawi duh a, hemi mi hi chang leh chawp chilh zet zet hian tah chuan kal ang kal ngai ka tia. Be khat tak hun khat emaw chhuan lam emaw an nei ngai lo va, ti hian ih kan han kal lo thei thin a, kan awm ho hi lawm tawh lo hle mai a, kum thar pawh hi an ni chu zir leh mai se la a tha awm man tih a rawngbawlna ah an hlu a, an tangkai em em a, an chungah pawh lawmthu te pawh kan sawi a ni. Tihian nghak mi tawk tawkin thahnem kan han ngai ve a, keini mi mawl thahnem ngai thusawi te hi chu thiam lo inchei ang mai hi ania, a paih then tur chiah awm mang si lo in tawk ṭuih mai a, chuvang chuan a rei leh er ṭhin a, kan pastor te ang hi kan ni lo a, ni hi chu rei vak lo ah hian fumfe deuh ngaihnawm deuh. Nung deuh hian an sawi thei a, ih an awm viau a ni. Mahse kan sawi ve ang ang te tawh thei taka min ngaihthlak sak thin avangin kan lawm a. Kha zanin hi CCM Sunday an hman vawi tak na a ni tih kan hriat kha. Secretary ten a chanchin chhiar chhuah tur tih kha nia a lehkha kan dawng lo nge kan siam lo tawh. Aw tih a hunpui dang kan hman vang te pawh a ni maithei a, pawl thar a la ni a, nikum October ni 27 a Mission Veng Kohhrana din kha a ni a, a din tir tak khan Kohhran pariat member an ni a, tunah chuan pakua kan ni tawh a. Hmun dang kan la neih, hmun bik kan la neih loh avangin Synod Conference Centre Office-ah an hmang rih a, zinga tawngtaina lamah te pawh hmun tur te pawh kan dil kha. Tin, pawl thar te la nih bawk avangin a member kohhran te pawh hi hre ve kim kim ila tha awm a, heng pawl kohhran pakua te hi member an ni. Min lo ngaidam ula, hei phone a mi ka chhiar mai loh chuan ka. Chhiah chhuah tur an rawn thawn chhuah kan ngaithla mai dawn maw ka tih laiin a lo nih chiah lo deuh avangin a awm ang hi kan chhiar bawk mai nge. Mizoram Presbyterian Kohhran kan ni a, Evangelical Free Church of India, EFCI, tih thin te, Mizoram Baptist Kohhran te, Independent Church of India, ICI, te, Evangelical Church of Maraland, ECM, te, Wesleyan Methodist Church of Mizoram, Methodist kan tih mai ho te, Isua Krista Kohhran Bualpui NG anmahni tih dan, EKK Bualpui N kan tih thin kha, tin Zomi Baptist Church leh Lairam Isua Krista Baptist Kohhran, LEKBK, kan tih Kohhran pakua te hi member an ni. Council ten chhan te chu kan chairman a sawi tawh kha. Member ni tur hian eng kohhran pawh member 30 nei chin Mizorama headquarters emaw regional headquarters emaw nei chin member an ni thei a. Chuta tan erawh chuan Isua Krista hi Lal leh Chhandamtua awmtu pawl an ni tur a ni. Tih kha a member nih dan phung a ni a, hmalak tum dan pawh Kohhran humhim te, Kristianna humhim te, Kohhran pawl inkara in unauna a awm theihna tura hmalak te, tin eng emaw a Kohhran leh kan Kristianna suzawng leh thil eng emaw khatiang ram leh hnam thil a nih pawhin Thil issue bik eng emaw a lo awm a, a tul ang zel a, a sawrkar lam te leh NGO lam te pawh ni ang a, chungte pe rawn chung zela hma lak te chu a ni a. Tichuan, tunah hian pawl thar a nih avangin Kohhran ho ten kan hmelhriat leh zual nan awareness campaign buatsaih a ni a, District Headquarters pathumah nei a ni tawh a. Chu chhunzawm zel tur a la ni dawn a ni. Tichuan, zaninah chu Paul Pathianni Sunday hmasa berah chuan rilru hmun khatin tih kha kan thupui a ni a. Ih thui deuh thupui ngau ngau kha chu ka sawi lo vang a, hmarawh chu sawi tum dan ka ni. Ka rilrua ka lo sawi tum hmasak nena awm a awm a, chu chu helaiah tin Paul-ah kan inthlung khawm a, a zahawm a, a mawi khawp mai. Amaherawh chu rilru hmun khatna hi thil tum pakhat neia pawl a insiam avanga puitling thei a ni lo. Eng rung in nung ang, mi an khen beh chu in en chuan nunna a awm, mi an khen beh enna ah lo inpawm khatna a awm tak tak thei lo. Tunah pawh hian Kohhran pawl hrang hrangah Mizoram te hi kan hetih neuh neuh dan kan hre vek a. Bela min ruk sak tih te tun thleng in a rei reng reng lo. Chaw Aizawl veng thenkhatah te pawh hian kan unau thenkhat tuna CCM a kan rawngbawlpui kan member pui te ngei ngei pawh hi mual leh liamah chuan a kan kohhran member te lo len chin a an pawl awm tura thlem ngar ngar pawl te pawh hi an la awm reng. Amaherawh chu chung zawng zawng pawh chu Lal Isua a pum khat a kan awm theihna turin hma kan ni dawn a ni. A hup hlawh khawp. Tuna tang a a lan danah phei chuan beisei a sang lo tawp. Amaherawh chu a theihna chu Kalvari ah a ni. Chuvang chuan Zanan chu lam chu han sawi uar kan duh a ni. Chunchi tha zawk te ziak 17 ah khan Puithiam Lal tawngtaina an tih thin. Lal Isuan amah ringtu te tana tawngtai sakna pum khata an awmna tura tawngtai sakna kan hmu a. Chu inremna leh inpumkhatna leh rilru hmun khatna hi chu Isua hi a ni. Amah Isua kha remna a ni a, a lo pian dawnin remna lal an ti ang ti a ni. Chu remna lal chu remna saui rawn tan turin Bethlehem tlaiah a lo piang a. Lei leh van inremna zawng zawng a tih famkim a len chuanna chu Kraws a ni a. A kin ta tiin a au a puanzar ropui a lo thler a, daidanna bang zawng zawng a chim a. Engti kawng mah inrem thei ngai lo tur Juda leh Zentel te an inrem a. Hmeichhia leh mipa a awm tawh lo va, Juda leh Juda lo a awm tawh lo va, Grik mi leh Grik mi a awm tawh lo, Paula'n a ti a. Chu puanzar lo thler chuan daidanna zawng zawng chu Isua thisen chuan a la bo ta a ni. He Council member te karah pawh hian he Lal Isua thihna, Lal Isua thisen atang lo hi chuan rilru hmun khatna a awm thei lo. Chu chu tunah hian kan ram hian kan mamawh. Pathian pawi kan sawi na anih ka ring. Inpumkhatna hi Isua zia thlarau hnathawh a ni. Inthendarhna hi Setana duhzawng sual hnathawh a ni. Kuminah nilai thupuia kan zir tlut tlut a nilai zan inkhawm thin chuan kan hre awm e. Chuvang chuan a pawimawh hle a ni tih kha tikhan kalsan daih lawk teh ang. Chu chu han sawi puitling kan tum nan pawh en teh u Pathian beram lo khawvel sual kalpui tu tur zawk. En ru in nung ang. Mi an khen beh chu in en chuan nunna a awm. Tun thleng hian nunna chu a la awm. Mi an khen beh ni lo enah nunna a awm lo. Mi kan kei erawh chuan Lalpa lam ka en rangah ka chhandamna Pathian ka nghak ang a ti a ni. Mi an khen beh chu in en chuan nunna chu a awm. Tun thleng hian nunna chu a la awm. Mi an khen beh ni lo enah nunna a awm lo. Khawvelah hian hmuhnawm mi an khen beh en hman lek lo leh ngaihsak hman lek lo khawp a, a aia hmuhnawm tih hi kan hmang ah em? Mit la hi va tam tak em? A tak tak te, an chan chawp te, dawt muhlum te kan en kham theih loh a tam em em. Chu chu englai pawhin khawvel hian mi chhawp zut zut a, hetah hian engkim en tur a awm. Thil dang ngaihtuah hna thut hna thawk miah lo chaw hei pawn en char char dawn ila a thar en tur a awm reng, en pawh kan en nasa. Hei kan sawi thin a social media tunlaiah mobile phone leh heng i lo hman sual chungchang te pawh i hmang sual lo a nih pawhin i screen time kha hemi i hman leh i chhiar i en nan khan hun engzat nge i hman ni khat ah Synod Campus Ministry in mah deuh khan tleirawl te leh thalai te nun a zir chiang a. Kan tleirawl te zingah hian ni khatah darkar nga atanga darkar a rei deuh hi darkar kua phone leh TV a hun hmang hi an lo awm teuh a ni. Chutiang mi mi tak tak tura beisei ngam an har a ni. Chuvang chuan chung enah chuan nunna a awm lo, nunna a awm lo pawh a ni lo. Thihna, chhiatna, buaina, kehdarh vekna a awm. Tuna kan harsatna kan sawi zawng zawng hi mi an khen beh ni lo kan enina min pe a ni. Kha Eli leh Davida chanchin kan hmuh mihring sual a tuk thu te kha chhungkaw hmasa ber che kehchhiatna leh vawiin thlenga thla ten kan tuarna kha en lo tur, it lo tur, mit la tak angin an hmu a, an insum zo lo va, an ban a, an lo a, an ei ta a. Tichuan mihring chu Pathian lakah misual, mihrang, mithi a lo nih phah ta hial a ni. Davida'n en lo tur a en a, ui leh na sualah a tuk phah. Josepha'n a en duh lo va, mi nu ui leh thihna lakah a him. Mi an then ve ni lo kan en nasat lutuk hian Mimal nunah buaina te, ipikna te, tawk up upna te, muthilh ngam lohna te, men ngam lohna te mi buai kan tam a ni. Dam thlahlel lo te, pawi khawih hrat te, a hei tunlaia mipat hmeichhiatna hman khaw lohna zawng zawng te pawh hi a ni ti hian in awi em? Kan bial pakhatah Peter nu pakhat hian a tunu kum sawm kum thum mi te hi a rawn kual nawlh mai a, a rawn lenpui vang vang a, Pumuan khawngaih takin a lu chungah hian kut nghat a min tawngtai sak a, a ti mang ang em em hlauthawng takin a rawn lu a, engtizia nge ka ti a. A u, a aia u kum nga mi nen an lo inkhual te lem a, chutah chuan mipat hmeichhiatna lam hawiin an lo khawsa an lo inkhual te lem a ni. Kum thum mi a ni, keini chuan nauseng kan la ti. Engtin mah counselling pek ngaihna a awm lo, kan tawngtai sak tawp mai. Mahni kha kan speaker hawi pakhat keimahni SMTC a kan hawi sawn a sawi chu hmeichhe naupang kum riat mite hi a lo kal a. Ka pu min tawngtai sak rawh, ka mang ang lutuk a ti a. Kan ti zia nge i ta ka ti a. Sex video ka en nasa lutuk a, a ti e a ti a, ka buai a ti a ni. Pornography an tih mai. Heng zawng zawng te tunlaiah uirel a kan tih heng zawng zawng te i hman zat ni. Tik zan ni 24 zan ni khan in lai zan khawm bang ka haw a, tah chuan TV kan on a, YouTube a ka lut a kan en mai mai lai a ka thil an rawn sawi pakhat khan nula in a rawn sawi kha. Tunlaiah hian thalai leh thalai pawh la ni lo tleirawl zingah hian mipa hmeichhiatna hi kan normalize nasa lutuk, thil na rangah kan ngai vek tawh. Mipa hmeichhia na hman hi sualah kan ngai lo reng reng, timna kan nei lo, hetia bana inkaih ang lekah hian kan ngai tawh. Chuvang chuan tleirawl zingah hian mipa hmeichhiatna hman khawlohna mai bakah chu mi avanga HIV aids kai an tam lutuk. Chhungkua ṭan lak a ngai ni tih kha a rawn sawi reuh a. Tunah hian pathlawina hri, nizan kan sawi zawk, pathlawina hri Mizoram ah leng an tia, Pavalai ho zingah hian pawmlai nei, kawppui nei reng chunga mi nuthlawi, mi fanu hnena pathlawi anga insawi. Mahni khan nula pakhatin kan councillor a pan a. Ka buai lutuk ngaihzawng ka thlang sual a, engti zia nge? Pathlawi ka ni a tia, pawm lai a nei lo ni reng sia. Chutiang ang harsatna chu en lo tur kan en hian mi an khen beh ni lo kan en hian nunna a min pe lo, chhiatna min pe. Vawiat Satanic kan tih ho te, biak in suasam vak mai te, heng te hi movies in a min pek a ni. Cartoon en na en network en nasa lutuk naupang lo sei lian tun laiah tleirawl mi inna pawi khawih chak mihring mihring emaw tih mai tur insual rawn vak te Mi bai awm mai mai sawi sak vak te, chutiang ang chi ai upa pawh zah lo, thisen chhuah chak na te, heng te hi cartoon net uak ina awm tlei te an ni. PUBG kan thel nasa lutuk in enge nghawng, tlangval lian pui pui, zawi deuh deuh, meng rum tak tak, biak hmasak huphurh awm deuh deuh, chhawr tlak loh tunlai an tam PUBG khel nasa ni zel. PUBG khel nasat avanga pawl 12 topper pakhat mah tur zawk ka la hre lo. Lehkha thiam phah ka la hmu lo. Shutdown India kan en nasat avangin tunlaiah Mizoramah thih dan rapthlak pui pui tur hma kan la hriat ngai lo. Mizoramah a pawthleng a mawi lo te kan hriat kan hriat phah. Santa Barbara avangin hmanah kan lo mualpho hrep tawh. Kan lo ui re hrep a ni awm e. Khawchhak veng avangin tunlaiah tuai leh pa thil pherh an pung thuak an pung thur thur. Heng te hi sawi bawl bawl lo tur an tia, tunlai khawvel changkang tawh takah chuan tuai tih te hian duh an phal tawh lo. Mahsela, a aia chiang ka hre lo. Common gender te an tia, ka Bible ah hian mi laklawk siam thuam lo reng reng. Mipa ah leh hmeichhia ah a siam tih chiah a awm ve tih chu a kim lo a nih loh chuan Depression, anxiety, panic attack kan tih ang zawng zawng te hi khawchhak film in a min present a ni. Chuvang chuan mi an khen ve ni lo enah nunna a awm lo. Mit chakna hruai bo kan tam lutuk. Ka min hmuh leh beng a ka hriat te sualah mi hruai lu. Mit chakna leh tisa chakna leh damchhung ropuina lem te a tih kha. Heng te hi thil inhnaih te te an ni. Davida chu mit chakna hruai bo in a awm a, uirehna sualah a phu zui. Dam chhung ropui na tun lai hian aw thil lem hi a van tam tak, a lem hi kan tuipui zawk a, Thil tak tak hi kan buaipui peih mang lo reng. Kan Pathian chu sawi te pawh hi ni deuh a, thu tha hi kan inhrilh tam a tangkai. Amaherawh chu thu tak in min siam tha. Chuvang chuan zanah pawh hei lam hawi hi kan thlan duh chhan a ni. A lem kan tuipui zia chu maw? Tunlaiah hian a hmeichhia hi zuamna zawngah kan hmang leh thin ila. Sam rawng pawh a lem, mithmul lem, ngo lem, ha lem, mawngtam lem, kezungpui tin lem, eyelash extension. An sam chei bawl in to lutuk. Ke zungpui tin man to deuh deuh chu kan chhar nawlh nawlh mai ni. Chu a lem tam lutuk hian a tak a hliah tho tawh. A lem a tam avang hian a tak a awm lo a ni lo. Chuvang chuan zan an en teh u Pathian beram lo khawvel sual kalpui tu tur saw Jordan lui kamah Baptist tu Johanan rawng a bawl a. Simna baptisma chang turin mi tam tak an lo kal khawm hum hum a, ani chuan a lo baptis ngau ngau a. Amaherawhchu khatih lai khan Johana khan amah khan nunna a ni lo, amah khan nunna a awm lo tih a hria a. Nunna khawvel sual kalpuitu tura kha a hmu a, chu chu mipuite khan hmu se a duh a, amahah leh kha baptisma ah ringawt khan an buai anga a nunna Isua zawk khan hmu lo ang tih a lo vangin, Engte u Pathian berah lo khawvel sual kalpuitu tur sawp tih khan a au ta vak mai a ni. Hei hi ni zan a tak tak kan buaipui tur chu. He thilmite leh kohhran pawh hian kan rawn bawl a tun laia kan buaipui tam ber hi Thangper tihpun ni ang mai khan Thangpung hi kan buaipui lutuk tawh em? Lalisua mipui sangha hrai tum khan Chhang per zat in an in lo kal mai mai ni a tia, amah khan nunna chhang van atanga lo chhuk a nih thu te kha a sawi a. Chhang phenah hian Isua a awm, chu chu a pawimawh, chu chu hmuh a pawimawh. Heng kan sound system tha te, kan biakinn tha te, kan refreshment tui tak tak te, a ni lo leh kan program changkang tak tak te, light tak tak te, nuam tak tak te, heng zawng leh zawng hi thangpung a ni. Isua zar kan ta a ni. Heng phenah hian Isua a awm. Chu chu vawiinah hian en teh u tia kawhhmuh tur kan nei em? Pavalai te pawh hian kan rawn bawl a kan tih mek te, a heng mi hla duh daih kan tih zawng zawng ah te, Kohhran ho in kan rawn bawl a che vel zawng zawng ah hian a tak Isua nunna ni lo, a chheh vel, a beh baw, chhang pung ah hian kan buai lutuk tawh em? Khawvel hnenah hian en teh u, Pathian beram lo khawvel sual kalpui tu tur zawk, mamawhtu Isua kawhhmuh tur kan nei em? Mite Isua hmuh kan duh em tih lai hian mite nena Isua kawh hmuh tur kan nei em? Mi hla hmuh hnaih kan tih te hian khawiah nge hnaih kan tih hnaih kan tum? Enge tunge hnaih tir kan tum? KTP a hruai thleng kohhran a tel tir mai a la ni lo. A chhunga Isua hnenah hruai thlen a ngai. Chuti ni lo chuan chaw dang ral mai umin phe phe su a tih te zingah khan kan tel ang. Chhang phena Isua awm hi hmu rawh, chumi hmu tur chuan thlir rawh. Juda mi pakhat ven pawl an chelh ang i hnenah, Lalpa Bawpa in hnenah kan lo kal ve ang an ti ang a tih theihna turin. Chu nun chu alawm CCM thupui zaninah rilru hmun khatin tih kha rilru hmun khatin an awm a, nitin thahnem ngai takin an inpawl a, lungawi takin an chaw an ei a, ringtu an pung thu thu nitin a chhan dang mek te chu Lalpan an zinga tel tir zel a, an hnial dam a, an sawm lut a ni lo, an thlem lut a ni lo. An nun dan kha an nun dan an hmu a, khawvel thinten awm an ti a, an zinga tel ve an chak a, an nun khan mite a hip a. Heta nung awm a khan mite hip khawm a, tichuan ni khat thil chu a mi Sangthum Misen Baptist an chang zawk a ni. Chuvang chuan hetah hian a laiah hian ti ropuitu chhangtu hi lang sa rawh se. Hetah hian a va laiah hian Kohhran Hmeichhia KTP ah hian heng kan chet vela kan activity zawng zawng hian Isua entir rawh se, kawhhmuh rawh se. Chu chu a pawimawh. Chumi hmutu tak tak te chu sawm sawm an ngai tawh lo, an lo tel mai. Kan fen fual cheltu tur hi mamawhtu rilṭam an tam lutuk. Kan buaipui tam ber hi chhang pung a ni lo maw? Midang entir ve tur kawhhmuh tlak miten hmu ve se kan duh a awm em? Chu chu zanah hian Kohhran hote kan in en dan tur a ni. En tur dik Isua zaninah kan en a pawimawh. Kan Kohhrana kan lungawi loh pawla kan vui kan vui nasat te pawh hi Isua ni lo Pastor taka min en vang mai mai alawm. Mi famkim kan lo awm bik si lo va, a ni lo e Kohhran upa tur te emaw kan en a kan duh dan in an awm lo va, Bangla hruaitu te kan an thlir thin a, kan beisei an pha lo va, chuvang chuan kan tui lo va, kan phun a, kan tau mai mai alawm. Isua en rawh i lung a awi ang, khitah khian hmuh nei rawh, chutah chuan pai lai nau i kaw chhung a mi kha a che ang. Chu chu zanah hian kan thlir a pawimawh. Position dik lo hi buai thlak deuh asin. Kan thlirna hmun a dik a ngai. Kha Lal Isua tui chunga kal thu kan hmu a. Isua kha tui chunga rawn phei ta mai a, kein a rawn kal phei ta zo zo mai. Ni ina a kianga khawsa a rawn bawlpui thin te khan an hre tlat lo, an hai a, hmui thlai an ti a. Hei hmui thla chu maw naupang khan in hre tawh lo mai thei a, hmui thla chu hei Hmui thla hi nia a fiah bawk a, kan hriatthiam dawn pawn thla hrang emaw an ti a ti mai ang. An hlauha zirtir khan au ta vak mai a, khami tum khan ka rin dan mai mai chuan Petera kha a au rin ber ka ring. Thiante aiin a chan chu mi over a ni. A lawm lah khan a lawm over thin. Hmel danglamna tlangah khan Isua'n a hruai ve a, nuam khan ti lai, Isua hmel kha rawn eng ta pet pet mai si, nuam an ti mai mai a, Eliza te nen Mosia te nen a han meeting a. Lalpa, hetah hian awm reng thiam aw, bawk teh kan tuang e aw, i tan pakhat, Mosia tan pakhat, Eliza tan pakhat te tia cham reng mai te kha rawh a ni. Lal Isua'n hmangaih te kha midang ai khan an hmangaih aw vat. Lalpa, midang zawng zawng hian phatsan che mahsela, kei zawng ka phatsan ve lo ang che te kha tia Lal Isua'n a aw ni lo lutuk a ni awm e, Satan ka hnungah kha rawh. Ka tan chu nei ni te kha ti hlek a. Gethsemane huanah te khan Lal Isua mantu tur te nen han inpakkaih deuh laih khan midang chen hmanin ngun hnam a phawi rap mai kha ti zel khan amarawh chu Petera ropui em em a chu khatia hmui thlai emaw tia an au vak tak mai lai khan Lal Isua rawn inpuang a e Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, a rawn ti a. Midang zawng zawng an ngawi thak. Petera bawk kha thla kha muang leh tawh fe ang. Lalpa, tui chunga i hnena kal tur thu min pe rawh, an ti tui chunga kal ve ka dil a, an thlamuang leh awk a, tuiah khan an lut a. Lal Isua pawh khan khak enah pawh khan a en tawh lo. A mi zemilin a dawr tawh a ni. Lo kal ta che, a ti a. Isua en a niang, tui chungah chuan a kal ve ta tak tak mai. Position dik taka awm a, en tur dik tak en hi chuan engkim a thei. Min lu an sun laia eng a ti ve? Tap tumah hetah hian chaw a awm tlat. Isua an en chuti zel chu. En tur dik tak en chuan hlauhna a hneh thei. En tur dik tak en chuan thlaphan a hneh thei. En tur dik tak en chuan lungawina a awm. thin, mihring in tih theih loh kan ngaih hi a tih theih thin. Khatia Lal Isua ena an kal phei ve ta mai kha a chapo ta em ni? Thiante dang dang chu tumah kal ve awm lo, amah chauh a tui chung an kal phei bik ta vel kha a chapo ta ni maithei. Isua ni lo, mi a en ta. Chu veleh a phei che a buai ta. Hlau em em in mang ang takin a au tial leh ta ruai ruai mai a. Isua ni lo, tui a en chiah khan a buai. Lal Isua ni lo, khawvel ina ken tel te maw, tuarna te, harsatna te, hlawhchhamna te, a tleirawl leh nula tlangval chu tiraw, bro te hi kan va han buai. A bro lai tak han bih ngar ngar mai hi chuan in awhlum daih mai hi chak ang deuh a ni. Lal Isua ni lo, khawvel ina ken tel he leilunga kan Tawn thin natna te, tuarna, lusunna, chhiatna chi hrang hrang a na lai tak han bih ngar ngar mai te, dam thei der lo mai te hi chuan Pathian a awm lo kan han ti hian thin te pawh hi a awm a ni. Mi kan Israel hnam in an vei tak tak chu kan Bible chhiarah khan bung sarih chang sarih chauh kan chhiar a, bung sarih khan chhiar tan leh chang khat atang khan aw ka chung a va pik e ti atangin a tan a, tikhan chang lu thleng mai kha chuan mi kan nun kha a buai nuai nuai kha a ni mai. Chang sarihna khan an chhiar chiah chuan kei erawh chuan Lalpa lam ka en anga ka chhandamna Pathian chu ka nghak ang. A ti a, chutah chuan buaina a piang ta a ni. Mi inhmuh theih loh hi an en tlat chuan an buaina a kiang thin, an lungngaih, an thlaphan a reh thin, an hahchawl thin. Hmuh theih loh khi a en thei, hmuh theih loh khi a hmuh thei. Ka chhingmit khua fiah lo mahse thlarau mit ka fiah chhan damtu. Chumi thlarau mina fiah ka hmutute chuan ka vui lawng eng pawh thleng se an ti thei thin a ni. I thalai chu ni hre mai thei a. Tin, Richard te pawh a chanchin kha i hre mai thei a. August 14 27 kum a piang hei American football an tih tih rugby ang chi ball mum sawl pet but Teh kuala inches nga leh chanve a sei zawng inches kua hetiang nghawng lian pui pui ho khelh chi khu tawl tum deuh deuh chawi pui deuh khelh chi. Khutianga an football a thiam tak mai khu Team Richard Tebow a ni a, missionary fapa a ni. Ngaihzawng hmeltha deuh mai Miss Universe Oliver Francis Kalpawh-i 2012 kuma Miss Universe nen khan kum 2015 ah khan an intake an inchhar a, tichuan an inkawp chho a. Amaherawh chu a hnu thla hnih lekah khan an inthen leh ta mai a, mak hi a ti em em, khawvel khan a ngaihven a, an sawi huai huai a, engati nge le an ti thin. Chutah chuan a hmeichhia zawk kal pawi chuan a sawi lah chuan Tima nen hian ti e hei kan inkawp a. A hmeichhia zawk khan hmangaih te karah hmangaih na par kan hun a lo tha leh a, in inneih hma khan sex hman hi a lo sawm a. Mahsela Timte pawh khan a duh lo. Nupui ka neih hma chu ka thianghlimna hi tu hnenah mah ka pe dawn lo. Varzin nupui ka nei dawn tih kha a intiamna a ni. Chuvang chuan a te pawh hian engtik nia emaw chuan a thutiam hi a la sut ve mai ka beisei a, mahsela a thutiam ah ding tlat si a tiin an in break ta, an inthen ta a ni. A nu chanchin lam kha chu ka hre zui tawh lo. Teboa hian a nu lawk kum 2019 khan January ni sawmah Miss Universe bawk African model Demilinel Peters a tawng leh a. Tichuan a kum leh January ni 20, 2020 ah khan Africa-ah Virgin-in an innei. An inneih inkhawm pawh darkar chan ve lek a ni. Tichuan nupa hlim takin an awm a, mi fate chu an kherel reng teh e tiraw. Miss Universe an hnawl a, Miss Universe pawh an han tih theih thei nia. Pakhat pawh lu vang teh lul nen. A hnawl ta zawk zawk a tih bum bum turin an ni teuh ang. Engtin nge maw thei ve? E hmuh theih loh a hian hmu a, a chhing mit khua fiah lo mahse thlarau mit na hmu a, hmuh theih loh a hian hmu a Lalpa lama en a, chu mit mei chu a veng a, chu chuan sual a ka ti fihlim a ni. Hmuh theih loh hmutu khi Lalpan a hria, chung mite chu Lalpan a ngaihsak thin. Tunah nupa hlim takin an awm dun a, chhungkaw nuam tak an ni. Min an ngaisang em em. Social activist ropui tak, mi vantlang thana tura hnathawktu a ni a, speaker lar tak a ni a, school-ah te, college-ah te, puipunna hmun hrang hrangah leh inkhawmpui chi hrang hrangah, thingtlangah, khawpuiah chutiang chuan thalaite zingah te, zelah te rawngbawlin chawl hman lem lovin an sawm rengin an bawr huai huai mai a ni. Josefa kha fianrialah tu mit mei mah ven tur awm lohna hmunah milian Potifara nupuiin a thleng khan engtin nge a fihlim theih? Hmuh theih loh a khi a hmu, hmuh theih loh a khi a en a, engtin nge he sual lian tak hi tiin Pathian hmaah ka tihsual thei ang a ti. Fianrial a khatiang chan tha lutuk kha, khami laka ti fihlimtu kha sex lakah a fihlim a ni mai lo. Josefa anga ni Potifara lakah a him a ni mai lo. Khatia Potifara nupui lo mutpuia kha, Mihring laka sex a sualna ah a ngai mai lo, Pathian hma a sual lian tak a ni tih hria a. Chu mitmei chu a veng a, chu chuan sual lakah a ti fihlim a ni. Kha tunah pawha chanchin la nei dawn zawk a, YouTube ah te, FB ah te han lut ila, tunlai khawvela lar ber mai chu kha mahni a Charlie Kirk. Kum 31 mi chauhin a thi a, a chanchin kan hre deuh vek awm e. Mawngkaw hur te, nei in ang kawp te, America ah sap ram thenkhatah leh hmun dang dangah tunah hian puithiamah ten nem nghet tawh a, an pawm a. Keini Presbyterian Synod ngei pawh hian USA a Presbyterian Kohhran pakhat nena kan inthawhhona kha kan zu ti tawp a, a chhan chu nei inah inthawh an awm avangin kan duh ve lo. Chu chu tunah hian khawvelah a in mup mup a, Mizoramah ngei pawh hian kan buaipui ta, kin lawkah chuan kan buaina a ni dawn, tunah kan intan tawh kan kha hma deuh khan tuai pakhat mualphu viral vak kha a hming ka sawi lo vang a, tikhan duh tawk ang. Ka awmna bial a mi, ka bial chhung a mi a ni hlauh mai a. A tang ve tlat mai bawk si. Tah chuan min an ṭan tlat kha chuan a tih viau mai ngam bawk si ama erawh chu a ni chiang si a, umm eng pawh ni sela hun em chu eng emaw tia min min khin let chu kan hlau a fimkhur a ngai nih pawhin Zilh tal ang kan tia tikhan an inah te lem chingin kan han inzilh a. Chu chu tunah hian khawvel buaipui kohhran te leh an chhiatpui a ni. Mizo thalai te pawh chutah chuan kan awm dual dual tawh. LGBTQ mawngkaw hur kan tih ang chi chu nau tih tlak. Nei in an pawh khang zawng zawng Pathian thu a ni lo, Pathian pawikhawihna a ni tih piak piak ngam America ramah America ropuina hmuh leh tir tum Make America Great Again, MAGA, Turning Point an tih pawl dintu University leh hmun 80 chuangah a pawl pawh ding tawh. Utah Valley University zirlai sanghum hmaah debate an nei a, thu a sawi lai takin Taylor James a rawn pa a, a nghawng a. A tlu a, a thi zui a. Khawvel suna America in ropui takin an sun a, a fate pahnih naupang te te a kalsan a kum thum mi leh kum khat mi chauh. Chu chu tunah khawvela in hmu mek a ni. Kainan Abel-a thlah khan Pathian aw a lo thleng a, I nau Abel-a thisen khan lei atangin min kawp asin, a ti. Charlie-ka ka thisen khan Pathian khi a ko ei a ni. Chu mai a ni lo. Hebrai lehkha tawlah khan rinna-in Abel-a chuan thi hnu pawhin thu a la sawi zel a. Charlie-ka ka chu mite huat Miten an tihhlum duh khawp a, Pathian thu tak ṭan ngam a ni a, chu chu a thih chilh a. A thusawi lai takin a thusawi a aw an ti tawp a, a nunna an laksak. Mahse a voice a aw ri a tawp a, mi thinlung ah erawh chuan ring zawkin thu a sawi tunah khuan America te hetah UK ah te tunah hian harhna ropui tak a thleng mup mup a. America ram ram zalen duh duh a khawsakna hmunah khuan kum 50 biakinn ka rap tawh lo titu ten tunah khuan biakinn lam an pan hum hum a. A naupang te atangin Bible hi kan a chhiar ngai lo titu ten Bible nei tur an chang lo va, a chah ten an chah a. Tunah hian Charlie Kirk a thisen kuan khawvel a Pathian a chet tir a ni. He ding te pawh pawh hian missionary a ngaih sawm ri a chawm. Mi chawimawi chu ka chawimawi ang titu hian hmuh theih lo hmutu te en tlat tu te hi Pathian hian a ngaihsak lo thei lo. Engati nge sex hmang ve reng hian kan hman ve lo? Lalpa min hmuh tina leng ruai ruai kan bum thei lo tur a khi. Khi min nei khi kan veng. Engati nge ei ru ve thei reng hian kan ei ruk lo. Khi min nei khi kan veng. Engati nge rui ve thei reng tho hian kan rui ve thei lo. Hmuh thei lo a khi kan en thin a ni. Min engati nge tel sawm a thlak an huam. Engati nge ludanna dawhkanah an ring an dawh ngam. Engati nge rethei te ka vahvai an huam? Engati nge thih an ngam? Hmuh theih loh hian hmuh a, hla tak atangin chibai an buh kha. Chu an thihna leh tuarna an ngai nep a, felna lal lukhum an tana lalman a dah chu an thlir thin a ni. Chuvang chuan hmuh theih loh a khi an en a, hmuh an nei a, amah an tih a, a mitmei an veng a ni. A hmelchhiat lai ber Kross a thisen bual a a awm lai khan a khelbettute zinga hotu chan chan sipai za hotu khan a en a. He mi hi mi fel tak a ni phawt mai tiin Pathian a fak ta a nih kha. Enruin nung ang. Mi an khen ve chin en chuan nunna a awm. Mi an khen ve sipai nun rawng kha. He mi hi Pathian fapa ni tak zet mai tiin a Pathian a fak ta a ni. Thlir tu dang hla tak atanga ennawm thlir a thlir tu te pawh khan thinga an khai dan hi an en a, mahni an inhmuh a, an thiam loh zia chu an awm an inchum a, Isua hmelah mahni an inhmu a ni. I pu Zuata tehkhin nu pakhat ka hriat tum thin chu nu pakhat tui tla a ti. An zawng vui vui mai a hmu mai si lo a, an zu hmuh meuh chuan a lo duh vek lo a, a pum hi puar luah tawh a. Tah chuan an chhar a, theih tawpin vau khamah chuan thawk ri leh tumin an bei ta lo tak a. A pasal pawh chuan a bulah chuan a beidawng tak mittui nen a lo kil ve reng a. Tah chuan an tih an tih ta hnuah chuan a rawn harh ta hlawl mai a tia lo. Chutah a rawn harh hlawlin a, a pasal beidawng leh lungngai hmel tak an hmuh kha a tap phut mai. Engati nge i tap an ti a? Vanah ka han kal a, Chhandamtu Isua hmel ropui zia leh mawi zia ka han hmu a. A hmel lakah chuan ka khawvela ka duh. pasal hmel pawh hi tlak ti chhuak mai a ni tih. Min chu mi an thlir chuan aw, sim rawh, sim rawh, insum rawh tih hian ngai tawh lo reng reng. Anmahni ah hian sim nun a lo thleng mai a ni. Zakaia in a Isua thleng a eng ang takin nge hman pawh kan hre lo. Mak mahsela Zakaia nunah chuan sim nun a lo lang mai. Kawng leh lamah chuan Zawlei Isaia'n a hmeh pian hmang thatna leh hmel mawi reng reng a nei lo. Amah kan duhin amah kan hmuh turin pian hmel mawina reng reng a nei lo. Chutiang khawpah an sawisak, an pen, an vuak chin, an chhak, an siam lo. Thing an chhe tawk a saruak a an khai kang, lam chang leh laina tu tu mah nei tawh lo va, hlim lukhum khuma hmaia thisen luang zawih Zia an khai kan hmutute khi a hmel khi thisen a ti hmel vek zo lo. Pu Kelvin nen a hlai mi kha ka lal hmel tha ka hmuh tih hla kha. Chumi entute chuan misual ka ni Lalpa min ngaidam rawh, thupha ka chawi ei tih bulah Zing rawh tih hian ngai tawh lo reng reng, an tlawm rawh ka ruk a. Cross hi ni thei a sun ek ah ka ding ngam lo, ka mual pho ta. Kalvari Cross zu lo ah hian a tui ral mek ka hring nun hi. Chutah chuan hring nun hi a tui ral thin. Mi hrang hrangin an en a, lunghlu thapi chu enna lam apiangah hian a lan dan a dang thin an ti. Lal Isua hmel pawhin lunghlu thami ang a ni. Mi rethei ten an en a, en teh. Pathian te ram lo khawvel sawn kalpuitu thing leh an khai kha an tih hlum tum si khi. Mi rethei ten an en a, saruak an khai kan khi an hausak nan hmuh. Lungngai leh thlaphang ten an en a, thlamuan nan hmu. Damlo ten an thlir a, dam nan hmu. Misual ten an en a, ngaihdam nan hmu. Mi bawlhhlawh ten Isua an en a, thianghlim nan hmu. Mi dawihzep ten an en a, tihhuaiin an awm. Mi chapo ten an en a, an chapo hna a tlawm a, chapo huan a ka ngaitlawm a, an ti. Mi duham ten an en a, ka hlawmna ber ka ngai tlawm a, an ti an duham thei tawh lo. Mi thi mai tur thlan dai a lut hmel ten an en a, nunna an hmu. Vawiin ka hnenah Paradis a awm ve ang tih kha an han chhang a. Phuba lak nu khawpa thinur te muan an en a, Cross chuan thu a rawn chah chu ngaidam rawh aw, ngaidam ang che, an thil tih hi an hre lo a ni tih kha a ni. Chumi mutute chuan ka Lalpa hi mawi ber hi lukhumin phuar vel mah se an ti. Cross pawh lo mawi tawh a, Cross hi a siamna hmanrua vanga mawi leh ropui a ni lo. Ka Cross ah khan mi an khen ve hlim tawh em avanga Cross hi ropui a ni lo. Mi an khen kan nem lutuk tawh, mi an khen ve zang zawng zawng ah nunna a awm lo. Pathian Fapa an khen ve ve avangin chutah chuan Cross thing kaw kal ṭih hmai awm pawh a lo nen awm a, a lo mawi ta a. Kalvari tlang lu hmun tlang ṭih hmai awm leh tlang ten a awm kha tlang mawi Kalvari mite hmusit mahse kei zawng ka ngaina hle tlang ngainat awm berah a lo chang ta em a ti nge Pathian thisen a luang a ni. Chu chu ni hmaiah hian kan dam ta tak tak chu. Khawvel mawina zawng zawng ai pawhin mawi ber Lal Isua chu lei pangpar hi a mawi ber. Lei pangpar leh lili par zawng zawng ai a mawi Isua chuai ve ngai tawh lo tu. Khawvel mawi chuan eng ang pawn lo bul thin ta sa chung zawng zawng ai chuan ka tan i hlu ber Lal Isu. Chumi hmutute chuan damlai ropui leh nawmsak ka phung ang ro hlu ber ka nei si an ti a ni. Kraws i han thlir teh, phatsan te, hnawl te, tlang tla lo te, duhsak hlawh lo te, chhungkua te, kohhran leh pawl hovah te i vui thin em, i lungngawi thin, i lungngai thin em? Nangmah vanga em teh, saruaka mal taka ka Pathian, ka Pathian, engah nge min kalsan titu khi en rawh i lung a awi a, rethei na vang te, tlachham nen hriat vang te, vanduai ti thin em? Nangmah vanga sarua kan thlai kan khi en rawh i lung a awi ang. Dawt a hek avang te, sawichhiat a ilo avang te in na thin tiraw. Nangmah vanga dawt a tisual tin Mi thianghlim mi sual an siam khi en rawh i lung a awi ang. I dinhmunin mi dinhmun a pha ve lo va, vanduai chunga inngai khawvelah hian hreu in i awm thin a ni maithei. Mi pianna anga pawh piang ve lo nangmah vanga mi zalna ang pawh a zal ve lo nangmah vanga ran thleng a zal. Mi thi ang pawh thi ve lo an chhe dawng thiam tih hi khi en la, chutah chuan lungawina, chawlhna i hmuh ang thin rurna bawk ang. Sualna reng reng nei lo. I sual a phur a, ka sual a phur a, an khai ta ang khi. Kan damna kim atan Lalpan min puan sak. A huan a huan leh tih damin kan awm ta. Isua Krista vang a huan a huan a kan dam theihna turin mi an khen leh hi en thin rawh. Khawvel i en chuan i hui fo ang. Khawvel i en chuan i inkhawngaih fo ang. Khawvel i en chuan vanduai chhuanga i inngai fo ang. Mi ta a i en chuan rual i awt a ngaihrilawm phah fo ang. Ei a na lai ringawt i en vung vung reng chuan i bei a dawng ang. En ru in hnunga mi an khen ve hi en chuan nunna a awm tu thleng hian nunna chu a la awm. Chutah chuan damna kim a awm, chawlhna kim a awm. Chu chu zaninah hian kan thlir ni tho rawh se. Kan duh loh thil a lo thleng, kan cho loh thil te pawh kan hmachhawn. Eng harsatna leh mak an lama pui pui ten min dang vel karah hian. En tur dik kan en ang, kei chuan Lalpa lang ka en ang, ka chhan damna Pathian ka nghak ang ti tlat zel ang u. Lalpa na tih rual min sawi se.